khtia Belgium khapui le Netherlands khapui kan fan nu khan Germany khapui pakhat Cologne phang turin ka thian pa Joel anen bok chuan kan chuak don le ta a Amsterdam rail chol mun na tanga chuak tur kan nia kan thlen na atangin a halo bok nen kan man mo don te chiam lo minute somni vel halo min kan hotel chu kan chua san chawa engkim ti fel sa ani to wangin reception lama po ding khomuang le to chuang lo chuan Amsterdam Central Railway Station chu kan panding hala amun he kan kallama kan lo mu to ani wangin buaina kan nei ran lo kan chuana tu rail din na chu kan jong hala amun kan thlen chuan a loading ran to maya kan luta kan thom no nei ang te kan rem zo nu chuan rail po chu akal chun zom ve chu ani ve ta ngal deuh maya Europe ramazin he ti than lo chuan tim thei deuh tur ani tin an lo changkang deuh bok nen kan ramlama kan man ngai lo khol eng emo an mang na sa a khor chu a ol du deuh ma se heng te hi midang te poin an thiam vek bik kherlova an mani mi le sa nge de po la khor ve tak tak mu tur anom le nol train chu wangin zo ve pop pop mai hi alo za thlak reng lova an ni po in min ril re lova min ngai niam pha mel chuang lo min lo ngai mol deuh ani po in na poina om chuang ran lo kanin hunon le don lo ti chiang ema zaklo thei piang an nil lo ani mai kan ramlam ne na ain an lo na ke ni ta na tangkai em chu hun an vong dikha ani hun taka rel le thlo na an kaltira an tlai tum po in minute nga vel bakin an tlai me lo heng wang hian engkim mei ruam man na siam lok anuam ema kan plan ang nge in thil hanti vel zung po aul sampha khop mai Amsterdam atanga Cologne hi rail chakchi in dar kar thum tling lo deuh ret kal ania thona ticket ang devin an ticket man hi fix ani lova lak ma le malovin ato le tolova omzia ani view tuna kan ticket man hi chu mi pakhatan euro som thum mania tin kan rail chuan hi Frankfurt thleng kal tur ania ke ni ro kan tlo du zo Cologne khapuya kan chuk mai don ani kal ngai lo na ani sia chukna tur riat lo po a lo om ve lek mai chuan rail chu chak takin atlan phelop lop maya tukver dar thalang chana tang chuanin khomu thei ang te chu ti pa in ka thian pa nen chuanin kan thlir le vong thina moi kan ti dun thei nge mai kan compartment a chuang an tam ran lova ma se chu ti chung po chuan bengcheng big ni chu anuam chuang mi lo mun danga kan lo ton to thin ang bokin tu man bengcheng an siam lova aduan muhila aduin le khabu an chiara a thenin laptop le phone te an khoi boka midang ta na nok sak tur om ang chin tu man kho salo hei Europe lama ka ngai san le ko em thin chu ani narkar thum don kan tlan nu chuan kan tumram Cologne chu kan thleng ta a rail tang chuan kan chuka kan ruala chuk ve te chu zui ru deuh zel chungin rail station pon lam chu kan chuak ta a chutia rail station kan han chuak che chu kan ma loka chuan kan hu chak em ama po athala kan lo en to Cologne kan kal chan ber pakhat biak in lian zet mai chu lo omreng mai ni in kan wahlim tak em he biak in hi kan tlo tum top le sa da maila rail station buloka awmang ti ngai na reng kan thrilawa kan thom no a line en chuanin kan pan thuaya lama deuh ma se kan vane siamin an lo hong deuh che hi alo nia mi po an lo tam ran lawa ti chuan kan luta a thunna chuan thuma supportin kan han ha chol deuh nu chuan thing win ka thian pa nen chuanin kan tong try dun ta a pathian hian pon lam moina le ro puina ain lo ti chu hreng ma ila hetiang khopa biak in ro pui le lian mi hring ten ama choi moi nan le fakna atan liao an sak biak in chunga an tong try me chuan tak aol bika ama po kan nei bi riau hian a riat thei tuna hian cathedral St Peter's Cathedral kan oma lian khop mai sang takani la tangin kalo lalawa chuan yes tuna hian a kota kan kaum meka kanom meka chiang deuh hlek turin kan lang jing daria thania lian takani turu khop mai St Peter's Cathedral san po sang ki lai ki renovation
an ti de wangin a shape duangin an nal tok lo so alu na ong khawpui berania mi an te dan atang ringot po sonin alen zia chu tu zia chu a riat thiam thayang so lai so lo lang so rail station ania chuan lui luang a lui ming khenge ka khelo pia khan an soi ka chuanin an lei so khowela lei ming thang German a phaijon lei ming thang ve tak Cologne Cathedral hi an soi zau do kretila a ming tak chu Cathedral Church of Saint Peter ania Catholic biak in ni in UNESCO chuanin World Heritage Site a kumsang kha chukwa somkua parukha na lo puang to a Germany ram puma khwal sin te hip tu ber pakhatani awangin ni tin mi sing ni velin an tlo thin ni a chu tani biak insan zong hi fit zanga le som pangala ya sang ni in khovel biak insang ber pathumna ni in biak in chip zum pani nei bi ka phei chuan a sang berani alen zong hi fit zani somri le pathum ni in asei zong hi fit zali somsari le pali ani thunga kum sang khat zani somli pariat saktran kha ni in lua ani nuwa po voi eng emuzat har sat na atoka indo pui pani na lai khan voi som pali ngot van sang atungin bom matuara kan to lai po hian thom that na thome ani trong trai na te kan nei chawa biak in hnuai lam chapel te fanga atam thei ang ber arem chan dan ang anga thla kan lak nuwa pon lama chuan kan chuak le ta a jing cho lei lo kan nia biak in sira restaurant pakhat chu kan pan ve topa kan duang chu muchia lo ma illa awm ang chu kan eya kan in no puar vele ta ni kan thena hotela kan lu hun tur kha chonno dar kha chawani mai sia hun kan langa du nang reng khop mai engtin nge kan tiang o tia kan ngai tu lai chuan kan pia deuh loka chuan tourist bus kho fan na tura an siam hi kan mu fu hlo maya kan pan thuaya chu chuan dar kar ni don Cologne khawpui kan fangta ni sang kan tloa sap trong le Germany min thil fia zel ma se zia ka chin china chang ka lo riat lo wangin engeng tenge kan tlo chi alom kha ka hret mai lo kala riat thei chun de chu con triangle anti mai building sang zet mum tul mai hi ania kan lut lo nangin alanda atang ringot po in achung chu anom mel hle mai corner zu Cologne Tower le botanical garden flora kan tlan pela heng te po hi lu achak viau nangin basatlan kwal thuak kan sia arem changang lawani ye Europe khapui dang te ang bokin thil lui an ngai sanga chu wangin museum po an nei nual mai ma se chung museum an soite zinga Litwick museum le chocolate museum bak ka thei ta me lawani lam har sa de ma se ka thei hil thei lo thung chu Hohenzollern Bridge khani hele hi Rhine lui chunga do ania asein na moi dang dai hle mai reilo te le chunga chuan kan ding deta khothlir na hun min pe a ba sa tanga chuk chuang silovin thla te kan la chuaya chomin huwa chuanin kan kal le ta ani chomalam dar som khat vela kan khofan chu kan chawa kan thlena tur hotel lam chu kan panta a soitongin hotel alu hun tur hi chanu dar khat dei ani sia wangin kan man modu vak lova bas po akal thei reng ni ma se hun khoral nan ke in kan kalta a dar ka chan ve vel kal zet alonia kan han thleng ta a amana tlom te reng nen kan be sei phak bakin chu hotel chu alo nuamin na changkang rewa khum pahni aran pa in alo omba ka rong bola tur kitchen te alo oma tv le wifi po alo om thlapa kan lom nge mei kan kalkuan lama kan chaw ve dawan yang kan in phi fai soka kan chon mutta a tlai dar thum vela thole in kan pia loka pak pakhat aming po kan ria tak mai lawa chuan kan vakala sap nu la le tlangwa lan lo tam khop mai tin chung ko ron kal changchetak tak te po mu tur anom vereng boka keni ro kan pani mai kan ni boka ti tur te chiam kan threlo pa kamutna in khaya chuan a ran ve in kan han mudun le ta a ain then nela min oi deuh bok nen muta chuak thalea kan mu hil zui le ta bor maya thimlam nei to chuan kan chevel chu kan fangdun le ta a ko thlek ranga kan kala poisa ni manglelovin do ranga de chuanin kan lut vele duk thina engero kan lei lem lo atia kan wana hianin Indian restaurant pakhat kan hunol maya anni hian ahu hova zin India ho cho an lo itir don hi ani ome alo in chopna samaya
an lo thlen mai an be sei de wani ang chu wangin ke ni pani po chu atir chuan min nar zeta ma se chu an chu chhop sa le an chu me chhop sa te chu la ve mai turin min ti ta zoka a special an lo siam ani boka tu man la la hek lo kan du tu chu kan suaka sa te chu asa tha tha kan thlang boka kan va ei nem dun te kher em zana toi takin kan mua zing taka kan thowa kan hadam khop mai ama akan local to na rail station lambok kan pan le ta chu tang chuan in rail in thlona tum hun Cologne Bonn airport chu kan pan ta ni buaina le harsan na tok lovin rom khopui pan chuan kan ho le ta a Europe ram pathum kan fan kual ruma ka thil mu chua thar pakhat chu sa phau te hian mi mal nun an ngai poi mo hleya mi tran pui le mi zawin tlom ngai na kan tianga hian an luang chuak tam lutuk lo po ani theye ma se mi te ti buai zong le anok sak tur ang chi hian anom tam lo hle ni van tlang thil an ro thiamin an hum hal thiam ema an changkan na le an faina lama po ma an sona chan bulpui ber pakhat ninge in ka ria